Vawiin hi February ni 15, 2026 Pathianni a ni a, February ni 13 khan Pu Zodintluanga, Adviser, MPCC chuan Champhaiah thu sawiin zpm mla te hi one time mla tur an tam a ti hmiah mai le. CM khatiang khawpa pawisa nei lova insawi khan Chief Minister atana lak luh a nih hma hauhin a chenna tur Babel insang sakna turin tlang a rawt nghal thei a ni a ti a, Pu Zoramthanga phei chu not normal a ti duh a, Pu Lalthanhawla pawh Central Jail-ah chaw an chhum kep mek ti duhtu a ni, a ti. Mnf te pawisa sem tum ang mai mai kan ni lo, keini Congress chuan kan sem ang kan tih chu kan sem mai a ni. Congress hi thutiam a ding nghet ber kan ni, a ti. Ni e, Congress kha chuan an thutiam ang ngeiin nuai khat kha chu an sem tlat a ni. Awle, Pu Zodintluanga thusawi rilru khawih zet mai chu i han ngaithla ho leh teng u. A ram pumah Congress thli hi a rawn tleh chho tan mek a ni. Chumi tur chuan kan hotute pawh an inpuahchah nasa a, hei Assembly session te kan han nei dawn a, Assembly ah chuan zpm hian tihsual lian deuh mai an nei a, AMC hi Assembly session hma inthlang thei tur veka ruahman a ni a, chhuan lam chhe te te an hmang a, Aizawl khawpui chhung saw eh mipui te chhiah nangni te helai Champhaiah te pawh petrol leh diesel in lei apiang a chhiah an tih pun kawng siamna atan an tih khan Aizawl khawpui saw an black top mek a, chumi an black top zawh chu an nghak ni hmiang kan ti mai a, chumi zawha election turin ruahmanna an siam a, amaherawh chun tihsual tur chu Assembly session ah hian eh Zoram mipui ten an rintlak loh zia tih thla khat chhung sawina hun an inpe hi an ngaihtuah chiang lo ka ti a, hei nichinah pawh kan mla zahawm takin a zawhna leh a sawi tur thenkhat tlem te a rawn sawi ringawt pawh kha sorkar tan chuan a huphurh awm viau dawn a ni. Chutiang ang chu eh kan ni a, an rawn inzawrh dan kha kalphung thar, Sorkar awm tawh zawng zawng ten kum 30 chuang kan ram an lo kai hruai a, engmah hnathawk an nei lo ni, keini hi kan tha ber tiin thutiam tam tak te mipui hma laiin Zoram mipuiin sorkarna an han pe a, chuta tanga hun rei lo te ah kalphung thar an tih kha Kalphung hlui anmahnin an sawisel thin aia chhiain tunin kan ram min kaihruai mek a ni. Hei kum hnih sorkar kan en tawh a, hmanni ah ka sawi a, zpm thenkhat chuan kum 10 sorkar leh kum hnih sorkar te min tehkhin te an rawn ti a. Vawiinni a ka sawi duh chu sorkar kal tawh te hna engmah thawk lo a Zoram mipui min zirtir kha a ni. Kan ramah hian UT kan hnihma District Council atangin kan politician te hian anmahni phak tawkah a hun a zirin hna an thawk chho vek. Champhaiah ngei pawh hmanah te chuan kawngpui awm hleinem, khawpui chhungah kawng tha awm lo, di in te, paka building pawh hmuh tur a awm lo. Mahse, sorkar kal tawh atangin rangva inchung te an sem a, hmasawnna chi hrang hrang atangin Champhai khua vawiin ni hi a nihna a ni. Kawngpui tha tak tak te kan nei a, infiamna lamah phei chuan stadium tha, inkhaw chhungah footballer tan phei chuan grass phah pahnih kan nei a, indoor stadium, Vanlallawma indoor stadium te kha Congress sorkar laiin kan rawn zo hman vek a ni. Chutiang ang chuan Mizoram pumpuiah Aizawl khawpui te, Champhai te, Serchhip te a hma chuan tuikhurah tuikang nghakin tui kan chawi a. Chumi hnu deuh kan lo changkang deuh a, motor-in kan rawn sem leh a. Tunah chuan luipui. Kan pump chho kan inah kan kawtkai kan herh hawng tawh a ni. Chutiang ang chuan Aizawlah, Champhaiah, Lungleiah Congress sorkar lai khan water supply scheme tha tak tak kan siam. Electric eng awm lo, khawi atang nge awm sorkar kal tawh tena an rawn siam a ni. Chu mai bak a la ni lo a. Power changkang kan neih theihna tur atan Tuirial Hydel Project te, Serlui Hydel Project te an lo ruahman vek. Chungte pawh chu hawn a hman vek a ni. Chutiang ang chuan Education ah pawh khaw tinah Primary atangin thingtlang kilkhawr ber berah pawh Primary atangin Middle School, High School, College Champhai te pawh kan nei tiro. Chung te chu sorkar kal tawina an lo tih vek a ni. Hriselna lamah pawh thingtlang khaw kilkhawr ber berah Health Sub Centre, Health Worker, Health Clinic, khawpui deuhah chuan PHC, District ah chuan Hospital changtlung kan lo nei vek tawh. Heng zawng zawng te hi sorkar kal tawhin an ti a ni. Khang zawng zawng kha sorkar kal tawh te engmah ti lovin min chhuah thin a, vawiinnia Aizawl atangin Delhi khawpui A hma chuan Silchar ah emaw Gauhati emaw kan chhuk a, thlawhna kan la a, kal thin kha. Congress sorkar zarah Lengpui Airport kan siam zo a, Aizawl atangin Delhi darkar hnih leh chanve kan thleng vek tawh. Tunah rail changkang em em in Sairang Aizawl khawpui dai rawn thleng. Chung te chu zpm he party a pian hma kan ram a awm tawh a ni. Zpm a pian hmain a awm tawh. Chung chu vawiinni ka rawn sawi duh chu 2028 election ah hi chuan Zoram mipuite hian party pathum te la sorkar ve lo i en chhin ang u tih awm dawn tawh lo. Party pathum te hi kan hnathawh tawhah Zoram mipuite'n min Min khaikhin tawh dawn. Tu sorkar hun laiin nge hmasawnna chak ber? Tu sorkar hun laiin nge kuthnathawktu lo nei mi thingtlang mi rethei ten lei rem an lo rah ve na tur atana sorkar atanga tanpuina dawng tih te? Tu sorkar chhungin nge health lamah, hriselna lamah, tui in tur thianghlim min pekna lamah tu sorkar hian nge hma la tih hi Zoram mipuite hian tehfung an hmang tawh dawn. Chutah chuan Congress party bak hi vote tur an nei dawn lo. Congress party hian hmasawnna ruhrel kan tih zawng zawng hi a kut hnu vek a ni. Hmanni lawkah Assam Rifle lammual atangin an chhuak a, vawiinni sorkar hian anmahni sawn chhuah emaw tiin chapo tak khan an rawn sawi ve a nih kha. Assam Rifle sawn chhuak tur hian ram buaipui a ngai. An awmna turah building tam tak sak a ngai. Electric eng transformer lian tak tak te dah a ngai. Water supply tui pipe va dah mai ni lo tanki lian tak tak eng emaw zat battalion sawtiang awmna chuan dah a ngai a ni. Chung zawng zawng chu sorkar hmasa te khan an lo ruahman vek a hmawr an rawn bawk ve chauh a ni. Zpm hian he Assam Rifle sawn chuan hian thathawh an nei lo. An thathawh ve chu an sorkar ve hnuah khang zawng zawng fel tawh an chhuah lai khan thathawh ve lai chu ni mai. Chutiang ang chu a ni a, ka sawi fo thin a, kut hnathawktu te hmangaihtu ang a nen insawi. Pu Pia Liandinga phei chuan public meeting ah a sawi a, Sawhthing huan in neih loh chuan zpm ah pawh in awm ve thei lo tih kha TV te kan lo hmu thin tiro. Sawhthing hi an sorkar an sorkarna chhan a ni a. Sawhthing avang hian an tla leh dawn tih vawiin ni ka sawi leh duh a ni. Hei khawchhak tlang dungah chuan tunah sawhthing an ching. Agriculture Minister in kg a cheng sawmngaiin kan lei dawn an ti. Zpm a sorkar avanga thahnem ngai taka sawhthing huan siama ram zau tak tak vat tute khan an sorkar an vote tlin ang khan ring tawh lo. Mahni mai teh te chuan kg a cheng sawmthumin vai hnenah an hralh chur chur mai a ni. Sorkar hi an ring tawh lo anmahni vote tlingtute pawn. Chutiang ang chu vawiinni-ah hian an hrawn chho mek a ni. An Chief Minister hi dawt sawi thu dik lo hi a sawi tam lutuk a, amah leh amah hi Assembly House ah pawhin a inhnial a, hei video te pawh kan hmu a, chung chu ka ti a tih leh a hnuah ka ti lo a tih te hi nuihzat thlak deuh chu term hmasa khan Chief Minister a dawt sawi thin avanga mipui nuih huah huahna tham kha kan nei a. Tunah chuan Chief Minister awihawm taka dawt sawi thiam kan nei leh ta a, kan sorkar leh hun hi chu a nghahhlelawm khawp a ni tiro. Han ngaihtuah chiang ula, vawiinnia kan Chief Minister hi a thusawi leh sawi lo hi hriat lo hi a ngah tawh khawp mai. Thu a sawi a. A sawi tam a, hei tunah mai khan news ah kan lo hmu a, zpm te chuan hmannia ka thusawi kha eh an rawn chhang a, a building chungchang mla te a lo ni tawh a, MP te a lo ni tawh a, mla pawh term nga lai, term thum Thlantlin a lo ni tawh a, loan te la hetiang in sakna tur chu a nei ve alawm tih first para an rawn dah a, vawiinnian news ah. A ni leh nga tinge Serchhip by election a a din dawn khan public hma enge sawi kha? Kei hi pawisa engmah ka nei lo, by election hi ka tan a huphur awm lutuk. General election a pawisa ka puk pawh ka la rul zo lo a nia. A ti nih kha turu. Ni kum hmasa mai a ni by election kha. Vawiin nia khutiang building lian lutuk a han laih phei chu tlang phin rawt a ni ringawt mai a ni. Tunah ban lian tak tak nen tihawn a rawn ding suau mai a ni. Khu a sak tan a khu. An sorkar tawh tih a chiang a swearing in pawh a tih hmain an lai nghal a ni. Kalphung thar a hi a mak khawp mai turu. Khung thing aw engtin nge sak thei le? Hmannia kan thianpa pakhat chuan Pumam ti zawng hian ni lo maw? Lengpui airport bula ram lei khu ka ngaihtuah a ti. Lengpui Airport ram khu mnf te chu sorkar selang chuan tikhan engkim an ti fel a, a man tang ei tur te hi mnf khan ni mai dawn a. An ti fel hmain mnf sorkar a tla ta zpm sorkar a rawn piang a. Zpm sorkar khan kaltlangpui selang chuan Tikhan a file kha kal tlangpui ta se lang chuan a man tang ei tur te kha mnf mi leh sa vek kha an ni dawn sia. Chutah tak chuan a file kha Chief Minister berin cap in a binds a ti a, a file kha ti tawp ta hmak mai. Chu a file tawpna chhan hi ka han ngaihtuah hian indawr that leh ngai tlat mai a. An han indawr tha leh ta a. Mnf han tel thei tawh lo ni. A chhan chu file pangngai kal chuan mnf te kha man tang ei tur vek an nia. Chief Minister berin cap in a bind sa te a dawhkan a dah tawh a, kha ram hral tumtu te khanin engtin em va dawr dan kha Pu Ngunlian chu ka sawi ang khan hriat ni tawh hek lo le. Cap in a binds tih chuan kha file kha thil tha lo a ni. Thil dik lo a ni, kan kal tlangpui lo ti tur kha an inrem ta. Thla thum chhungin file zawng zawng kha special project speed in kal puat puat mai a, pawisa a rawn thleng ta a ni. Chutah chuan titi tam ta em em a, chung te chu a ni thei ngem? Tih te an awm ni. Mak deuh mai chu khu thilah khuan a ram neitupain Vaibel chhe sawmsarihin a hral phal a ti ru. Vaibel sawmsarih chiah dawng. Vaibel chhe 187in zuk lei a mawle. Han ngaihtuah teh u, a ram neitu pahin Vaibel sawmsarihin a hral phal a, amah chuan Vaibel 70 kha a lungawi tawk. Vaibel chi 87 khan an hralh ta si a, file kha chu chak vet vet tak tur a ni tur. Chhung tiang te chu vawiin nia kan kal dan hi a ni a, an kalphung thar hi nichina an press release kha kan rawn sawi chhunzawm leng a, Chief Minister Pu Lalduama hi Mizoram politician zingah beihhlawh ber a ni a, mi zawng zawngin an bei a, ani hian tuma bei ngai lo tih ten an rawn chhuah a. Vawiin ka sawi deuh chu Pu Lalduama baka mi mimal a bei nasa an awm lo. A bik takin kan leader te Pu Zoramthanga phei chu mi ang lo tiin a sawi a ni. Assembly House ah kan awm ho a, Opposition bench ah kan thu hawm a, chutah chuan mihring pangngai hi normal an awm a ti. Mihring pangngai lo hi chu abnormal kan ti a, vawiin kan Chief Minister chu not normal a ti ngam. Pu Zoramthanga hmaichhanah a sawi ngam a ni. Assembly House a sawi a ni. Tin Pu Lalduama kha a Chief Minister lai khan engtinge a sawi kha? Kan Chief Minister Lalduama hi Central Jail ah chaw an chhum kep mek tia dawt a mipui puh thin kha a ni. Aw Pu Lalthanhawla, chutiang ang mihring chu vawiin nia nihna a nei ve a, a that lohna lai te an han sawi ve tan dek dek a, a na ti khawp mai. Ama ti thin ang kha chu a lo duh vak lo lo niang. Chutiang ang chu a ni a, kan sorkar hi han en ula, kan an mla te hi one time mla tur hi a tam tak an ni. Champhai South ah hian zpm mla hi a tlin lin ring em le? Ring in awm lo tur. Chutiang ang chuan an mla hi kut zung tang thliak ila, Lunglei South, Lunglei West, Aizawl North a 20 chuang hi vawiin ni hian thliak ila tling tawh lo tura ngaih hi an awm sa a ni. Vanneih thil thu ah milar te an nia, an ding a, an thli tleh lai a nia, sorkar kal tawh khati khawp a sawi chhia a, kalphung thar sorkar, enchhin sorkar tih khan min an vote vak a ni mai. Vawiin ni-ah hian an mla te hi tling nawn tur hi an vang khawp mai. Chutiang chu vawiin ni kan sorkar hawn hi a ni a, engvangin nge chutianga Zoram mipuite hian an ngaih? An thutiam An tiang an tih te, kan ti lo ang an tih te hi an ti ngat ngat mai ni. Kan sorkar hunah chuan restricted tender hi kan ti bo ang. Restricted tender a hna an tih hi thil dik lo a ni tih au dum dum khan an an sorkar phat atangin restricted tender in an tan a. Social media ah te Min an bei nasa a, restricted tender atangin departmental works ah an kalpui a, departmental works ah hian kan officer te an khawngaihthlak a si. A hminga departmental works a nih chuan a incharge engineer te kha mawhphur tur ni, mahse contractor an pe tlat si. A chhiatin contractor khan A nihna takah chuan mawhphurhna a nei lo. Hna an thawk tha lo a, a mawhphurtu tur chu kan official te kha an ni. Chutiang ang chu vawiin ah hian an kal department hrang hrangah tunah phei chuan restricted tender ti lo tura insawi khan blanket a blanket in restricted tender phalna a pe tawp tawh mai a ni. Ram pumah department hrang hrangah restricted tender an neih theihna tur atan an pe a ni. Chief Minister-in zpm. Sorkar ah chuan Chief Minister in portfolio a nei lo ang, motor man to ah a chuang ve lo ang, CM leh Minister ten motor pahnih kan kawl lo ang, a thlawn in sum kan sem ve lo ang an ti. Chhiah leh tax kan ti pung dawn lo tia au dum dum khan ni turu. Vawiinni chuan kan Chief Minister chuan Portfolio a pawisa awmna zawng zawng finance a chang a, finance atangin department zawng zawng an control a, sum an buaipui a ni. Kan Chief Minister te motor thar an nei a, Minister ten motor pahnih ai tam an kawl leh vek tawh. A thlawna sum sem ve lo NLUP sawisel nasa em em tute khan Chief Minister Special Package an ti a, Project pawh awm lo, ka bial hlui tui senah te chuan party danga mi thlem nan an hmang a, an dawng a, a party nghet sa te an lo thinrim leh a, chung ho te chu ka ka zin huna ka lawm luh tur te an ni. A thlawn liau liau a sem a ni tlat. A thlawn a sum sem duh lo au au te kha. Chhiah kan ti pung lo ang tia autute khan vawiinni-ah chuan buhfai miretheite kan rin ber hi a letin an ti pung a. Buhfai chungchangah hian Cabinet meeting-ah te sorkar-ah kan awm a, hei Pu Nguna te ho nen kan thu a. Official atang chuan miretheite tana kan subsidize Sorkarin mi retheite chan ai an pawisa pek tur kan lo pek sak a hi ti tawh pangai tawh tih finance ten expert ten an rawn sawi thin. Sorkar sum a kal hnem lutuk an ti. Mahse Congress sorkar Pu Lalthanhawla leh a kaihhruaite chuan sorkarin a tul a nih chuan kan tuar ang, mi retheite hi kan tawrhtir phal lo tiin buhfai man kha kan ti pur kan ti to ve lo. An sorkar phatah An miretheite tawrhna tur chu pawi an ti lo, sorkar ina nuam taka sorkar an awm theih dawn chuan buhfai man a let in a pung thawk mai a ni. Petrol leh diesel man te hi meeting apiangin finance atangin official ten kan ti pun ve ngai tawh, hei hi a nih loh chuan kan revenue hi hniam lutuk an ti. Amaherawh chu Pu Hawla leh hote kha chuan Sorkarin kan tuar mai ang. Petrol leh diesel man kan tih to chuan a tuar tur chu mipui an ni. Pick up man a to ang a, suma chuan man a to ang a, chumi nih chuan thil ei man a to chho dawn a, chung zawng zawng chu an kan tawrhtir chuan mipuite kan ti khawngaihthlak dawn lutuk. Chuvang chuan A tawrh tur ang hi chu keimahnin kan tuar ang tiin kan tuar thin, sorkar khan a tuar mai thin a ni. Vawiinniah hian chung kan sawi duahna chhan chu Congress party chiah hian sawi tur kan neih chu hmasawnna te, kut hnathawktu lo nei mite tana Mizoram hmun khawkil ber berah te Eizawnna siam saktu chu Congress party hi an ni. Mnf in kan tih ang rawn tih ven tum a SEDP nuai thum an rawn tiam a, sing hnih pawh an pe thei lo tiro. Anmahni party unit tlem a zawng an rawn pe ve tawk. Keini chuan kan thutiam ang khan kan pe a ni. Hmasawnna ruhrel tam tak kan siam. Champhai khua ngei pawh hmasawnna lian tha awm reng reng chu Congress kut chhuak vek a ni. Ho u, vawiin ni rawn kal khawm te hian ngawi mai lovin heng te hi sawi darh ila, mite hnenah Congress chanchin tha, Congress ina hnathawh te, Congress ina Mi rethei tana a hmalak tawh te hi sawi tam ila, mipuite kan hnena an rawn kal a, sorkar tha, sorkar dik, hmasawnna sorkar kan neih theih leh ngeina tur atana bul tan tha turin ka rawn sawm vek chu ni e, ka lawm e.